Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nunkawng hruaitu atan hetah hian Isua an hmu tih kan zir ho leh dawn a ni. A pawimawh leh hle dawn mai, uluk takin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia. Pathian thu Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 28 thu hi ka han chhiar leh hmasa ang a. Chutichuan unaute u, amah a awm reng rawh u. Tichuan amah chu lo inlar mah sela, a lo kalin a hmaah zak lovin huai takin kan awm thei ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Helai Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 28 thu kan chhiar zawh tak chiahah hian ringtute awm dan tur tawi fiah takin Johana hianin min hrilh a, Amahah chuan awm reng rawh u tiin a sawi a. Amahah chuan awm reng rawh u tih hi Krista hnena va invawm bei thlawp emaw, va inpuak tir emaw, va inpawm tir lam a ni lo va. A tawng bul original language lamah chuanin Menete tih thumal an hmang a. A awmzia chu Krista nena inpawl reng nun sawina a ni. Kan hrethiam em? Amah chuan awm reng rawh u tih awmzia chu amah Krista nen inkungkaihna nghet neia amah nena inpawl reng nun sawina a nih chu. Ringtute chu ringtu kan nih ang takin sakhaw dang betute nen kan inang lo va. Lal Isua nen inkungkaih tlata awm reng tur kan ni a. Chutianga Lal Isua ngaihsaka inkungkaih tlat kan nih chuan a lo kal thut pawhin lawm tak leh ngam pa takin kan tawk thei dawn tihna a nih chu. Tun hma khan America ram Ohio khawpuiah khuanin zantin deuh thawh hian motor a tlan thin ten an motor light hianin thil pakhat hian va chhun fuh thin a. Chulai hmuna motor a tlan ten Lal Isua an hmu thin niin an sawi a ni. Motor tlan lai te hi thui deuh mai an ding tlar put zel mai a. Zan khat chu pa pakhat hian, Engah nge an din tlat le, ka hmanhmawh asin maw le? A lo ti bui bui mai a, mite chuan, Hetah hian Isua an hmu thin a, hmuh tumin an ding a ni, an lo ti a. Chu pa chuan a hlau kher mai a, a hnua chanchin bu miten an kawmna ah ti hian uar deuhin kha tih laia a awm dana kha a sawi a ni. Tah hian Isu an hmu a, an tih rual chiah khan thawk leh khatah ka hit mup mai a, ka khur zawih zawih a, ka lu te hi a lian telh telh ni hian ka hria a, awm ngaihna ka hre lo a ni ber mai. Ka thlan huh vek bawkin ka hria kha zanah khan a ti a ni. A nun a lo la inpeih loh zia a inhriatin hetah hian Isua an hmu a han tih thut mai khan a ti thla bar a. Aw a va lawmawm em a lo kal ta ni maw ti tur khanin a hlau ta a. A awm mai mai thei lova biakin lam a hawi tan ta a ni. Tichuan Bible te pawh hi a lek a lek chhunzawm ta a ni an ti. Tukin kan tuk thuan ki lai tak hianin kan bulah Lal Isua hi rawn lang ve thut ta se, kan lawm ang nge kan hlau ang le? Lalpa ka nunah lo cheng rawh tia kan auh thin kan tawngtaina thina kha kan hmaah hian lo lang ta se, engtin nge kan dawnsawn ang le? Vawiinah hian Engtik lai pawha nun hahdam leh hahchawl, nun thlamuang taka awm dan pawimawh ber mai chu hei hi a ni, Isua nen kan inkar hi tha sela, kan inkungkaihna hi nitin ti thar zel ila, a huat zawng kan tih loh rual hian a duh zawng tih thlang ta ila, chutiang chuan amah nen kan inkungkaihna hi ti nghet leh ila ti thar leh ta ilang. Lo kal thut pawh ni sela, thlamuang takin lawm takin amah chu kan hmuak thei dawn a ni. Amah hmangaia buaipui peia ngainatute leh a lam hawia au thintute chuanin nghakhlel takin Amen, lo kal ta che Lalpa Isu an ti a, an nghakhlel ngawih ngawih thin a ni. Kan rawngbawlpui pakhatin Mission Field a rawn an bawlna Lal Isua lo kal a nghahhlelh thu hla a phuah chhuah chu min zirpui a, Kohhran Zaipawl te pawhin kan zir a. Kan duh em em thin. Chutah chuan heti hianin a hla thuah chuan a ziak a ni. Ram tha leh zual thirtu ten ral tawh mai se tiin an rum thin a. Aw kan chatuan khua lo var tawh la, he lei nun hi kan ning tawh em e. A aia nuam zawk, a aia hahdam zawk hrehawmna awm ve tawh lohna hmuna kha a thlakhlelh thu hlain a phuah chhuak. Chu chu Lal Isua Krista, ringtu, neitu, amah nena inkungkaihna nun tak tak neitu tena an thlakhlelh ber chu a ni thin a ni. Tukinah hian kan nunah ngei pawh miten Isua an hmuh theih nan tlangchhipa khaw awm ringtute hi he khawvel sualna sang zel karah hian I inti chak thar leh ila, i intar chhuak teh ang u. Khawvel hian Lal Isua neitute chu an danglam thin tih hi hmuh an duh a. Chuvang chuan kan neih Isua hi an hmuh theihna turin hawh u, ringtu nun tak taka nung turin tan i la teh ang. He khawvel sualna sang zel karah hian intar chhuak ila, khawvel hian Lal Isua that bikna leh kan tana a thatna pho chhuak turin min beisei a. Thil tha bik Kristianna hian hmuh an duh a ni. Lalpa thatna temtute hian chu chu kan lantir a pawimawh em em a. Hei hi kan tan chona lian tak a tling a ni. Nangmah a Isu kha miten hmuh an duh a ni. Billy Graham-a chu Pathian a awm i tih a, a thui sawi vak vak a. Pathian a awm i tih hi ka zawng thin a ni mahsela ka hmu lo. Engtin nge Pathian chu awm a ni tih i hriat a, Pathian chu a nung a ni tih i hriat tih an zawh khan. Ngawite, ka Pathian hi a awm a, nung ngei a ni, tukinah pawh ka bia mah pawhin min bia a ni. A aw min hriattir a ni a ti. Vawiinah hian chu chu khawvelin a lo demand ta a. Isua Krista neitu tak tak te kan lan fiah theihna turin hetah hian Isua awm, hemi nunah hian Isua awm miten an tih theihna turin kan nun hi uluk takin buatsaih la, he khawvel hmaah hian ringtu kan nihna hi ha u, i tar lang ang u. Ringtu kan nihna ang taka ringtu nun nung chhuak phak tur hian hu tan i la thar teh ang u. Kan khawvel chhe zel leh sual zel, boral zel karah hian beisei tur a awm e tia miten Isua an hmuh theihna turin kan nun hi entirna, example, ah kan pek chhuah ngam a hun ta hle mai. Chutiang ang khawpa huaisen leh nun langtlang nei tur chuan Lal Isua Krista kan rinna hian kan nun chelh tlat rawh se. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Nangin i thuah chiang takin min hrilh a. Naute u, amah a awm reng rawh u, amah nen inkungkaihna neiin awm reng rawh u, amah nen inpawl fo rawh u, tichuan amah chu lo inlar mah sela a lo kalin a hmaah zak lovin huai takin in awm thei ang tiin min hrilh a. Lalpa keimahni mimal tana hlawkna piah lamah midang tana hlawkna kan nun hi chhawrna awm nun malsawm a lo nih theihna turin, Lalpa miten kan nunah Lal Isua an hmuh theihna tura Isua kan neih tarlangtu, pho chhuaktu kan nih theihna turin kan zavai hian kan chak lohna te, kan fel lohna te nangin min khawih thar leh la, kan nun hi nangin min buatsaih thar leh la, Thlaraui min pawlin nangin kan zai hian min tichak thar leh ang che. I khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.